Aw March nili kum 2023 a nia hei. A Sangau ah eh District PYD Conference hmangin kan kal a. Chuan tukinah Pu Chawngkhupa tawngtaina tlang Bethel tlang kan en dawn a. Tichuan hei kan an kal chho tan dawn hei hi Pangkhua a ni a. Helam te hi han la chim teh hei. Lama te khu hian a awm thla khi lai hian biakin a awm a chuan a nuam reuh khawp mai a chuan phawngpui tlang hi aw saw lam saw kan rawn phei na a ni a chuan hei kan chho dawn a ni pu chawngkhupa bethel tlang lamah hian kawng chho bulah an chho ang a motor pawn kan tlan chho duh lo a ni umm. Chuan khi lai khi sangau kha a ni kan rawn kal pelh kha aw sangau hi a tlang hi a nuam ang reng khawp mai a. Aw hei. Pu Chawngkhupa Bethel tlang an tih chu kan thleng dawn a, ti lai khi a gate a ni ta mai a, chuan a hmun te khi a nuam khawp mai a zo boruak khawp mai. Tichuan khilai khi gate a ni hei tani kan lut chho ang a umm a hmun leh hma reng reng hi a lunglen thlak khawp mai a hei a thing vel reng reng te hi lung a ti leng thing upa tak tak a nih hmel tlat mai a chuan helai tlang atang hian khi sangau tlang kha a lang. Then a zar a lo lang a nih khi umm lunglen thlak khawp mai lai ram hi Pu Chawngkhupa hi Mizo pa Mizoram dung leh vang a vak vak thin a ni a. Ih mite chuan mi ang lo angin an ngai thin a tichuan putar te lampang bal ang reng tak mai a mihring mihrinna lamah chuan a chang chuan hnap te pawh tawlh pir per thin khuang te a kap vua Zoram dung leh vangah zai leh a lam ten a fang a duh tunah thu sei chang leh mi aiawt tla te a chhuah a sanghal hliam te enkawl a rul ngan te. A hlau lo a rul te kutin an la ang a tih ang mai khan chutiang mi chu a ni a helai velah hian a lo vak nasa mai a hei hi a Bethel tlang kan tih lai tak chu a ni a chu chu kan han kal chhan deuh a ni. Umm tihian kan lut chho a. Hian an lo la humhalh reng a. He lamah hian hei kan thiante an lo awm laih laih bawk a lunglei lam ami. Hian kan la thleng lo tawh khilai khilai deuh khi la ni tawh e hei lunglei lama kan thian te kan rawngbawl pui ten min lo la nghak thap a nih hi. A hmun leh hma chu lunglen thlak khawp mai zo thing chang tak tak upat hmel tak tak aw ruan leh mang atanga tupa kut thlak mah la tuar lo ni awm tak tak a awm fir fir a lunglen thlak khawp mai hei. In han enge hei ka thianpa unaupa Lalrem chhunga chhak chhuak a covid diary velah pawh ka rawn sawi lan thin kha a ni a. Ani nen hian zan khaw tai rek rekin Mizo hla dik lo an phuah ngaihhai thei te kan sawi thin a. Ropuiin chhandam te a a sirah an inkhawm tir tlat mai te hi kan ngaihmawh thin a. Sual sipai ral nen nitin kan indo thin tia sual sipai tih hi a tawk mai lawm ni? A ral tih tel kher hi chu keimahni kan ni daih lawm i te kan ti thin a ni. Enge a tawi tein helai vel hi ih i hmuh dan te ti mai ang pu Chawngkhup a a ropui tih ve na lai te tawi tein an sawi sak. A ropui a ropui em em na ih pakhat chu. Tlangah khianin phul van chi tih mai hi a the an tih an sawi maw chuan khimi phul te a thehna chinah khian hnim dang a to thei miah lo an tia han hmuh khian a tak tak hi a lo ni a a sirah hnim perh te te to teuh lai khan khami phul awmna khan hnim dang a to miah lo a tin han khawih pawn kutah bawlhhlawh kai thei lo a thut hawl hawl khan thuamhnaw pawh bawlhhlawh kha kai miah lo mai a. Chu chu takin kan han hmu a, ah khi khian a ti a tak a ti tak tak riau ti mai la eh phuahchawp a ni lo a ni tih kha ti langin ka hria Pathian hnathawh ropui tak na pawh a la thleng a la lang reng tih kha hria ta tin a hmunah khi ah hei sakhaw hrang hrang be tute ah. Buddhist ho te pawn an an Pathian biakna hmun hi hmun hla tak pan har tak te a ni thin a, ah khatiang deuh khan Kristian te chu kan biakin hi pan nuam tak hi kan han ti deuh thin a, mahse tuna mi hi chu pan hah thlak takah ih Bethelna hmun remchang hmun tha em em hmun fian rial Mizo rilru mila ah han thlen hrim pawh a han kal hrim hrim pawh lunglen thlak ngaw karah. Bethelna hmun remchang a lo buatsaih reng a ni tih hi hei a hmuh theih ka hria ropui ka ti khawp mai. E a lawmawm Pu Chawngkhupa hi ni e mi mi mawl mang a mi ngai a nia then chuan mi a ah pawh an ngai a amaherawh chu ih aw khawngaihtu Pathianin kan thinlung chhungah hian thlarau min pek lawm nei khawvel finin a zo lo e tih hla phuah te chu mi a hla phuah chu ni lo tiraw. Umm a thukin a va sang em te hi an ti a. A at na hi a at a at dan hi Lalpa ah chuan a fing tlat a ni. I thlarau a mi a khah tak tak chuan hetiang khan min an lo chei bawl thin a. Mahse Lalpa ngaih a milian nihna lai hi ropui lai tak a ni. Umm a lawmawm e. Awle kan han pan chho zel ang a. Aw. Hei helai hian tui lak te a lo awm a khawh teuh teuh mai a a tha em em mai leh nghal a an tui hi phawngpui tlang lam atanga lak a ni thei ngem. Umm heng lai hi phawngpui tlang bul thut a ni hrim hrim a kan awmna ram a hi aw helai hi helai vela mikhual riak duh te tana umm tourist ho tana riah theihna hmun a nia a hmun hi a nuam khawp mai hei rannung thereng tih ang chi te an lo la hram chiah chiah sava hram ri te pawh kan hria a. Lunglen thlak a ni va intih thawven nan tha khawp mai. Umm hei hi aw lungphun ehh hei chu englo ni maw mitthi te hriat rengna lung pangngai an phun. A nih hi. Aw mak ang reng deuh chu hei step sir hi tian han la chiang chin ila tian a fai hliau a ni heng hi pat ek ang deuh cham eng emaw ang deuh teh kha a ni a furah te hian a rawn hring dep a helaiah hian thing dang emaw hnim dang emaw engmah a to thei miah lo an ti aw kalkawng ti hnawk tu tur engmah hi a rawn to hnai thei miah lo ti hian hei samfai thar ang mai hian ti hian a awm chho vel mai a. Chu chu ni mak em em chu. Helai kan han thleng chho anga thil mak dang te pawh umm kan en zel dawn a ni. Hei hi Pathian in a leilung leilung chunga thuneitu Pathian hian ah mihlim engah mah kan ngaih loh Pu Chawngkhupa te hi a lo vo zia te engkim a thu a lo neih zia te. Umm a lang chiang khawp mai a umm helai hi a thlen hma deuh lawk a chawlh buk a ni a chuan hei lalpa hmun thianghlim tih an intar a tan chuan tan hian a tlawh tu te hi hming ziah zel a ngai a. Chuan hming kan ziak dawn a, hei a chhung hi Pu Chawngkhupa thlalak an tar fur mai a, hei hi Bethel Kohhran ECM Siaha ten an tar ni a, Pu Chawngkhupa hi Nikua thlaruk Sangkhazukaw pakua ah a piang a, ni 24 thlaruk Sangkhazukaw sawmkua khan a boral a. Pu Chawngkhupa khawvel cham chhung te hi ah lunglen thlak khawp mai a helai mi khi chu Reverend B Hai Nuai maw B Hai Nuai a ni a. Heng hi Pu Chawngkhupa nam lai thlalak te a ni. Umm lunglen thlak khawp mai. Hei ma pek an kan hming vel an ziak a nih hi an humhalh tha heng lai hi Aizawl khawpui te chu ni se ih enge nula tlangval ten nawmchen nan an hmang mai thei a ni. Heng hi kan hming te an ni a Aikal te hi hei ah Chhimtuipui District PYD President ka sawi nawn leh lawk duh chu hei helai te hi heti hian a zau chho hiau chho tak tak a hei hemi phul hi. Enge ni ruah tui a lo tam hunah chuan heng te hi a rawn nung thar a, a rawn hring sar mai a an ti. Mihring ina kan siam enge ni artificial grass kan tih te ai chuan ih Pathian siam ah a natural ih original tak tak te hi a ni a, hei thal ania kan kal hun lai hi March thla tan tir ania khua pawh a la vawt deuh a heng lai chuan a la fim vak a. Tunah chuan a phul hring hi a rawn lang lo niin tih mak ve tak a ni tih hian a bawm chho vek theng lai hi. Ti hian kan thleng dawn a eee zo thing hmun a ni a Mizo ina enge ni sava pawh bazar kan tih ang chi te tamna theihna ram kha a ni a. Lalzova hlain a zar va lungrual a tih fo te ang chi te kha a ni. Hang ho awm khawm an tlat nasat na thin kha a ni. Lunglen thlak thing chang fah te thil te thing sia te ah khiang khiang zo nge hming ka hre vek lo va zo thing chang tak tak awm na a ni. Aw hei tak hi a ni a a chhunga luh takin phalem aw tihian. Aw hei Pu Chawngkhupa Bethel Bethel tlang tak chu a ni a lunglen thlak khawp mai a hei hemi gate ah hian luh an phal a an lut ang a lai velah hian Pu Chawngkhupa kha ih Zoram tan nasa takin Van Pathian. Lal thutthleng nghawr nghingin a lo tawngtai thin a. Tichuan mi ropui tak a nia Pu Chawngkhupa hi a thih lai vel kum sangkhat chu ka sawmkua khan ih kan nau pakhat hi eh hospital ah ka awmpui lai a ni a damdawiin an rawn dah a ngai zel a nge ni thi chhawngin an chhar a ngai zel mawngah khan khami kum kha boral kum kha a ni a amah erawh chu khami tum khan ka va hmu ve lo a hmuh theih mai lo vangin hei. An tih nuam khawp mai a hmun leh hma te pawh hi chuan hei a bul vel fai vuk a hi mihring ina an sam fai satliah a ni miah lo va engtin nge kha pathar helai hi ni chin a lo a sawi ang deuh khan van chi a theh a tih vel kha a awm em? Ngai sawi deuh maw? Ehh. Keini ho chuan kan va hre pha chiah lo nain an sawi danin Pu Chawngkhu pakhat a van chi a theh e an ti a, tihian hnim dang hi a to thei reng reng lo a, phul lem ang deuh hian englai pawhin fur lai phei chuan a hring dup a, ti tun hi thal deuh a eh tlemin a lo chuai ve deuh ta a nih hi. A nih chu. Aw. A nih chu nia hei a tawngtaina hun chhung hung chhungah te pawh hian a ni vek a. Fai hliau a bul vel fai a hi Pu Chawngkhupa khan ni e van chi a thei a an ti a ni. Tichuan heng ang chi hi A fai ta veng mai a, han thut pawh hian kan bal vak lo. Thlai hnim dang engmah kha to thei lo reng reng mai ni awm e. Aaa ropui khawp mai Pu Chawngkhupa hi ka mi ngaihsan a nia. Umm Pathian thlarauin nasa taka awmpui thin. Ringtute chhinchhiahna rul te kutin an la ang a tih te hi tunlai ringtu intih tam tak hian an la dawn lo reng reng a. Pu Chawngkhupa chuan rul ngan. Ih kawng an laih zawm ngam loh na rul ngan lo awm kha a la a awrh mai ni. Pu Chawngkhupa kha a a chuk lo. Tin, thu te sawi a ramhnuaiah te ah sava te pawn an ngaithla thin an ti. Ramsa te pawn sangha te hial pawh hi an rawn chhuak tawk tawk a ni an ti an rawn dak chhuak a ni an ti ih tui atang te pawh hian. A chhan chu thil siam zawng zawng hnenah mihring te piah lamah thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi am takin hril turin Lali sawn min chah kha a ni a. Pu Chawngkhupa hi ih Pu Saihnuna kuta Isua hmingin baptisma chang a ni tih te a history an zir chianna an ziak a chuan ih a boral pawh khan UPC Kohhran Pentecost Kohhran ten an vui nia sawi a ni. Chung chu a ni hei a nuam khawp mai aw aw tunah hian sawi than se vak ila. Hei Pu Chawngkhupa Bethel tlang hi thil mak deuh mai chu Pangkhua naupang Damlo deuh engemaw hri tlang damlo te an awm reng reng hianin Bethel tlangah hian an rawn chhoh pui a, an dam ve zel mai a ni. Chutiang khawp chuan helai tlang hi Pathianin a awmpui a ni an ti a, damlo tam tak te pawhin an lo pan thinna hmun a ni a, eh damna tam takin chawp leh chilhin an chang a ni te an ti a ni. Helai hi Pathianin a chenpui tak meuh meuh niin a hriat a ni. Nia Pathian mi, mi ropui Lalpa ngaia milian pasal tha nge ni i Lalpa ngaia hero ropui tak kha lai hi a tawngtaina hmun Pathian nena an inpawlna hmun ni vangin bir la hai rawi Pathian nena thlarau nena an intawhna hmun a nih ve vangin Helai hi engtin a kan sawi ang khan khulai lawk khu pang khua kha a ni a, naupang dam lo te helai ten an han kalpui a, an dam ve zel mai a ni an ti a ni. Chuvangin Pathian hnena mi damna te hi a tak zet zet a lo ni tih kha ah kan sawi duh a ni. Awle, ka ti zawng kha report kan pek theih ni rih mai rawh se, Marina hau hnar ka lawm e.